Eric le Carla te chu nu pakop choi in rem le in me takan ni ti chu pon lama changa an lan dan mai alo ni nge moni ni kha chu an nu zo Carla chu about ta dai maya anua po hian akir ta reng lo afa te po chu an shila hai le a thok le khata an nu in engma soilova akal bo san chan hi an reng lawani kumsum ni pathum chung zet chu he zo na hi an ril ruwa ariak renga anu chuan adu thu rengin an ni ho chu akal sanem ni nge a phena chuan thil dang in phum ru alo omjok ti chu an ril ru lo tu ani wa nei thlak takin an fapa roi chuan lekha thon hlui to tak a mu chuak hlola chu chuan an zo na zong te chu aron chang fai ta ngal vek bokani he lekha mu chuak tu Carlai fapa roi chuan kapa tan kanau nen kanu le kapa te ne na kan chen thin na mana kan chung ko a kan lo khosak to na in chu kan tifaya chuta chuan bom hlui zet ka mu chuak hlola chu boma chuan lekha poimo tak hi alo oma ka chiar lai reng po chuan thu in ziak te chu oi har ka ti kumsom ni pathum chung zet kanu chunga khan enge thlengang le ti in kalo ngai to china ma se tu na chuan a chan ka she to ani ti in ama kom tu reporter te ne na asoya enge chu le kha chuan lo in ziak reng le engpo ni se hun masalama hemi te chung ko chanchin tlema zong hi I hantar lang masale photila Eric le Carla te hi high school kaldun chin an ni a chung lai chuan an pa zok Eric chu sport thei zet ni in an skula chuan alar chin hle a an nu zo Carla po bang bik chuang lo amel cha in anal hle a tlangwal tam tak te mit fuk na ani ve thawani atoi zong in anni pahni chu in ngai zong in anin nei ta a anin nei na po kum fe ve to in fa po pahni lai an nei dun to ani ni kha chu Carla chu tapchak segre khoin abuai hle a chuti lai tak chuan dakpu chuan ale kha tur aron penula tunge chutianga dakpu hial pek ngai khopa le khapoi mo atana ronda tu tur chuniang le tiril runau no chung chuan a honga lekha a honga a chiar chu makti takin akutina ka a hup ngal ameng bial ko a akuta khur zui ta dar mai a chiar zo chuan boma thata ka khungin ada bo ta ngal daya a pasal fanau te an lo hon chuan engma thleng lo ang main alo om luya ma se mak takin chu lekha andona changa reivak lawa chuan zoi in Carlai nun phung le chezia te chu andang lam tula achung te laka chang chuan a in la sang sot hle ani afa te phei chuan a hnuwa an soilet le hian kha hun lai khan an nu chu an ruma zoi te a atra chin thu an soyani afa te mang ang chuan atra chan te an zot ve takna a Carla chuan engma anilo lungai chu ka cha alom ti in chungril hlim lo ti shat ngoi chungin nui mel apului chin ni kha chu a masa ami ang tho kha le kha thon dang adong le a chiar zo chu le kha thon aziak ve molmula a le kha don nen chuan boma akhung soka chumi nu chuan suitcase alla loka mia ang main ngoi ringin athuam no avom lut soka hetia athuam no asiam lai vel po hian abianga mitui alwang zoya anin le lo a pasal fanau te chu chwa san a she tak zet ni in alang ti chuan hoi kir to lo turin an kongka tang chuan a chhuak len ta ani heti lai hian a pasal Eric le afa te chu na le sikul an kal lai ani awangin dang tur tu ma an om lowa tlai alo ni chuan a chung kwa te ho chu an ron ho khom traka chung ko nu ber lo chhon tu tura om talo athuam no te an han en chuan an nu in ina chwa san tian she thiam taloma ni tha kumaliama nu ber ero chuan ron kir ti reng anei talo abik takin afa te pani chuan an ngain anu tel lawa om chu har sa anti hle a chantal shiani sela azia tur anu chu athi to nge aladam ti tak mial po an she zui tamya lawani ma se van nei thak takin pa ber Eric ero anu omlo chuan ama danglam na a thlen ve em lawa ang
an nu Carla in ina chhuah san atanga thlakhat nu ora chuan hmeichhe dang nupui atan a hruai lut ngal thei he nu an nu thar tura pa ber Erican aron hruai lu hi lanau pan hmel tak ni in a fapa upazok roi phei chuan apa hnena chuan engwanga anu ron kirpo ngak lova nupui nei ngal mai nge ani azo chuan Eric chuan osam takin innu chu aron kir to don hleinem hi innu thar tura ni hi ti in chang liam maya chung mi panau pang pahni te po chu an pa le anupui thar lanau pang takho chuan an chang lian chhowe no a an lo len deuh hnu phei chuan an pa fa ho in kar chu anu omlai anga a that to lo awang chuan in an chhuah san dun ta dai nge a ma se ni khat chu hospital lama changin phone call an dong hlo maya an pa Eric aboral thu an ron shilani chu wang chuan an in hlui anu in a chhuah san na apa in nupui thar aron hruai lu na le an chhuah san fai tak vek na ina ngei chuan an lu le nge angai ta roye te u naw chu apa in ti fai turin an vakala apa nupui chu alo om to lova an in la chu alo tlabal to hle a apa le anupui chu engwanga om dun to lo nge an ni anin kara enge thleng ti po hi apa hawa anin biak po tak ngai mi alo awang hian an shelawani chutia in an ti fai dun lai chuan roye chuan bom hlui to tak a mu chuak hlula achunga chuan anu thil chi sang le lekha thon pathum hi alo oma lekha thon pahni achiar chu achong hle chu lekha anu hne na thon tu chu tu dang ni lovin apa Eric ange ani apa chuan abial nu ne na nun thar chan adu awangin anu chu in chhuah san turati in nau pangpo hruai lo turin ati a atel lova chung ko hlim le nuam tak an din theinan anu chu in chhuah san turin alo ti ani a chuak du lawani chuan a fa te chu ti nat saka avo zui bokani an pa fa ho in kar chu a che sot hle na a apa chu chutiang ma anu chunga nun rong ani chu an lo ring phal bik lova chu wang chuan an pahnih chuan an lekha thon mu chuan a chhong dun hle ani lekha thon pathum na chu boma tang chuan la chuak le in an han chiar le a chuta chuan anu in a chhuah san chan dik tak chu chiang takin alo in ziak lang veka apa nuladu khomulovin in a chhuah san lawani chuan an u naw chunga atwan tak tak mayang ti a hlo em wanga kalta ani thu te chu alo in ziaka ale khamonga chuan address a chen na in ningei tur hi alo in ziak tel nge a chu hmuna chuan anu chu alo la cheng miala ngem le aladam ve angem ti in ngai to boy lo chuan an u naw chuan anu chen na in lam nia an rin lampan chuan anin khal chuak dun ta ngala address an va thlen chuan kongka bianga dingin doorbell chu an met ritaral rala chuta nu palam to chuan aron chhona second thum vel anin en nu chuan nu fa nge an ni hlom ti in sha in anin pom ta chuk chuka mana mi panau pangte mai ni chin tuna tlangwal pui tling ma ni ke ading thei ve ni to roye te u naw chuan he hun hi an nun man to a an hlimber chum ani thu an soi hialani ni an tet laya anu in a chhuah san hnu a har satna le shiom na tam tak an paltlang hnu a an hring tu nu ngei mai an han kwa le thei te chu an be sei phak bak pia lam ani nge yang